Sunday, May ni 17, chhinchhiahna min pe la. Tuipui sen inthen lai kha emaw, van ata mana lo tla lai kha emaw, Isuan mitdel a tihdam lai kha emaw hmu ve ila chuan ka ring em em ang tia sawitu tu emaw i lo tawng ve tawh em? Nangmah ngei pawh kha hetiang ngaihdan neitu hi i lo ni ve reng tho lo maw? Kawng lehlamah chuan, engatinge Bible hun lai aia mite ai khan keini tunlai huna mite tan hian rinna neih a awlsam leh lin mah zawk le? Hmasang Israel mite khan Bible hi a bu kimin an la nei ve lo va, chu bakah keinin mihring chanchin kal tawh thui tak thlir kir tur kan neih ang hi an nei ve hek lo. Mosia khan Pathian thatna leh Pathianin anmahni an lo hruai tawh dan hre reng tura an thil lo tawn tawh te thlir let a pawimawh zia a hrilh a. Deuteronomy, Bungli chang sarih atanga chang sawm. Kan koh apianga Lalpa kan Pathianin min hnaih anga anmahni hnaih thin Pathian nei hnam ropui tunge awm ve? Heti taka fel dan te leh rorel te tuna inhma a ka zam zawng zawng ang dan nei hi hnam ropui dang tunge awm ve? Eng pawh ni sela fimkhur ula ngun takin vawng phawt mai rawh u. Chuti lo chuan in mitin a thil hmuh te chu in theihnghilh anga in dam chhungin in thinlung a ta a bo dah ange. In fate leh in tute zirtir rawh u. Horeb tlanga Lalpa in Pathian hmaa in dinah Lalpan ka hnena mipuite chu min kokhawm sak rawh. Leilunga an awm chhung zawnga mi tih dan an zir theih nan leh an fate zirtir turin ka thute ka lo hriattir ange, mi tih ni pawh kha in theihnghilh dah ange. Bungriat chang hnih leh chang thum. Tin, a thupek te chu in zawm dawn nge dawn lo, in rilru hriat nan fiah tur leh tihrehawm tur cheuha thla lera kum sawmli a hruaina zawng zawng cho kawng chu hre reng rawh u. Mihring hi chhang chauhin an nung lo va, Lalpa ka a thutin chhuakin an nung zawk a ni tih a hriattir theih nan che u a tihrehawm cheu a, in ṭam te a phal a, in hriat ngai loh. In pi leh pu te pawhin an hriat ngai bik loh, mana chuan a chawm cheu a. Keini tunlai huna mite hian rinna kan lo neih theih nan Israel faten an neih ve loh kum sang ruk vel zeta thui Bible chanchin chhiar tur kan nei bik a nih hi. Johana bung 20 chang 30 31. Tin, Isua'n zirtirte hmaah chuan chhinchhiahna dang tam tak a ti teuh a, chung chu he lehkhabu-ah hian ziak a ni lo. Nimahsela, heng hi Isua chu Krista, Pathian Fapa a ni tih inrinna tur leh inrina a hminga nun inneihna turin ziak a ni. Chhuantina mite hian chhinchhiahna kan phut theuh a, Keini chhuan pawh hi kan dang chuang bik lo. Nimahsela chhinchhiahna chu kan velah hmuh tur tam tak a awm a. Mathai bung 24 i chhiar a nih chuan chhinchhiahna engzat ra tam nge thleng famkim tawh leh thleng famkim chho mek tih i hmu ngei ang. Isua hun laia mite pawh khan chhinchhiahna tam tak an hmu tawh reng chungin Isua kha Pathian Fapa a ni ngei a ni tih tilangtu chhinchhiahna an phut tlat pek a. Khang mite kha engtin nge Isuan a chhan le? Marka bungriat chang 11 leh 12. Tin, Farisai te an lo chhuak a, amah fiah nan a lakah van ata chhinchhiahna zawngin ani chu an hnial ta a. Tin, ani chu a rilruin nasa takin a rum a, Engati nge tunlai chhuan te hian chhinchhiahna an zawn tih tak meuhin ka hrilh a che u. Tunlai chhuan te hnenah hian Chhinchhiahna reng reng pek a ni lo vang, a ti a. Isua hi hnialin Farisaiten an lo tih ang khan Pathian Fapa a nih leh nih loh fiah kan lo tum ve em? Ring thei tura kan mamawh zawng zawng min pe vek tawh chung pawha rinna kan la tlak chham cheu avang hian ani chu nasa takin kan lo rum tir ve fo tho lo maw? Marka bungriat chang 12. Tin, ani chu a rilruin nasa takin a rum a, Engati nge tunlai chhuan te hian chhinchhiahna an zawn Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Tunlai chhuante hnenah hian chhinchhiahna reng reng pek a ni lo vang, a ti a. Chung chhinchhiahna chu Juda tena an mamawh a ni lo va, mita hmuh theih, pawn lama lang thei chhinchhiahna chu an hnem hnanpui hek lo vang. An mamawh tak chu rilru lama finvarna ni lovin thlarau lama chei thar lehna chan zawk a ni. Ellen G. White, Chatuan Nghahfak, Phek 155. Keini pawh hian thlarau lama chei thar lehna chan Pathian nen engtik lai pawha len dun tak takna chu kan mamawh ve tho ang em? A nihna takah chuan chhinchhiahna hi kan mamawh hran miah lova, a chhan pawh kan chhiar mai theih turin Isua hi Pathian Fapa a nih ngei zia hriatna tam tak a bik takin keimahni Bible kawng ngei atang pawhin kan neih sa reng tawh vang a ni. Chuvang chuan rinna kan tlakchham avanga nasa taka rilrua Isua rum tir ve lovin Isuan Thoma hnena a lo sawi, Hmuloa ring mai apiangte chu an eng a thawl e, tih hi i hre reng ang u. Johana bung 20 chang 29. Isuan a hnenah, Nang chuan mi hmuh avangin i ring a ni, hmu lova ring apiangte chu an eng a thawl e, a ti a. Hebrai bung 11 chang khat. Tin, rinna hi thil beiseite awm ngei a hriatna, thil hmuh loh te hriat fiahna a ni. Pathian hian rinchhan tur pawh nei chuang lova ring mawl tawp turin min ti lova, rinchhan tur tam tak min lo pe reng tawh zawk a nih hi. Nimahsela heng rinchhan tur tha tak tak te kan neih chung hian rinhlelh tum ṭalh tan erawh rinhlelh tur a la awm thei cheu ve tho mai a. A pawimawh ber ni ta chu rinhlelhna rilru min put tir thil te ni lovin kan rinna min sawh ngheh saktu thil te kan bengkhawn a ṭul tih hi a ni. Minute khat chhung hun nei ta la engtin nge Pathian i rin dan kha i sawi fiah ang? I chhanna chuan engtin nge Pathian nena in len dun dan a tih lan?